ole LR pachuau te hian Christian lamun number za thum pariat o Thlarau Thianghlim local la kan tha ti chakang che ti kha a bass le a tenor arun request a e ki hian han sai la ki tik tak chu G hian ya not khat le chan ve in han niamila a bass samasang o Thlarau Thianghlim local la kan tha ti chakang che kan rin na in min hu ti la chu mi ram nuam tak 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 chu kha bass ani ta ni tenor chu do lai alo ni ve thunga do kan ti kha do ni ve ta thunga ni o Thlarau Thianghlim local la kan tha ti chakang che kan rin na in min mu tir la chu mi ram nuam tak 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 ka kha ni mai a thu in an sa chinila a bass do o Thlarau Thianghlim local la kan tha ti chakang che kan rin na in min hu tir la chu mi ram nuam tak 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 heng lai mi hi kan soi to thin kha repetitam ania amin a thu sak non tur ti na ni tu kha kan sa non ta zel ani chuan a tenor o Thlarau Thianghlim local la kan tha ti chakang che kan rin na in min mu tir la chu mi ram nuam tak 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 ati khani du tok phot maya alo ngai thak non zel thei mai o me LR pachuau te i ani ron request tu kha